Voin hi kum sang ni som ni pali Krismas Ruaitheh ni nia roi kan han the phota Sialsuk ka kan ko ran in roi tui takin kan the a anuam khop mai ti chuan roi kan the zo nu hian Tlangah Sialsuk Tlangah kan han lêng a hei Tlang han lu tan tir tu na kan hmu lai hi Tlang Sialsuk Tlang lu tan tira a gate bul pui ber ani helai hi alu na pui ber ani a hei Ruaitheh zo Tlang lêng te po anom tana hei helai mun hi mandi loka best tourism village Sialsuk ina kan don an lom na hoarding san do tar ta khania heng lai vel hi Tlang lêng turte anon thleng khom tana Ruaitheh zo hi chuanin Sialsuk a chuan thalai fatu vela tel lo hi chu Tlang lam hin pan so so thina tin voin kan Tlang len na hian hei Ruaitheh zo vela ni wangin min la tam lutuk lowa nge kan la thleng chho ze langa Tlang sang lampang te khi min lo mi theya ti hian a main entrance atang khan Tlang sang lampang kan han pan chowa kan han tlan chho ve me kania helai Tlang lampang khu nge ni guest house ani cafeteria ti min kan putira baro chu a thlen na tur mi khol thlen na man choya ria theina te o matin Tlang en kol tu Tlang chokidar ta pon oma helai mun hi BSNL home mun tower te oma office te oma ti chuan kan han tlan chho ze la Tlang lêng an lo tam do nam ti te po a hriat thei tur angai la helai vel hi Tlang nge ni Sialsuk Tlang a ton tir lampang angalania khi lai Tlang chip thleng khianin hi zo ngot sak a khian Tlang chip thleng khian motorin a kal chho theni heng lai hi hemi Tlang tu na kan hmu motor tlan theina a sir ton ton a hian Tlang phul khala om veka Tlang bok rang rang kha a om nuala hei Tlang lêng ki akal te pokan tok chho ta kan pel chho ta helai a heng kan tlan phei zelanga sota than tlonga kon an tia chulai thleng chu kal kan tuma ti hian kan han tlan phei ve me ani so rickshaw te po loading ani so Tlang lêng anom deuh nak naka min tom vak don lo ma kan tia rin ain Tlang lêng an lo om nual tamai Ruaitheh zo hi chuan Sialsuk ki chu hei Tlang te kan mun ma te kan kho hian om thata wang hianin thalai te no pang te tan hi chuan Krismas te kum thar te roi han the zo hi chuanin Tlang len hi ti dan phung pakhat hi ni ve a anum ve em thina tin khotol mi te hian Tlang hi kan kal reng pe bik lowa hetiang hun bik anga te hianin kan len khothon ve hun thei lai te nia mi kholin leng tam jok ma khochung bi te a om te hi chu khochung om te hi chu hetiang ang Krismas le hun poimo engamo ni kho hianin Tlang hi kan leng deuh chau jok ma ania Sunday te hi chun leng tok an oma hemi a cholkar pangai ni pangai a weekday sangai chun khotol mi ngor ngor hi chu Tlang a than pa leng hi kan tam lutuk lo thin ani hei two wheeler ho po alo dul mai Tlang leng ki ni ai thleng ma pon tam ani hi khai hei helampang te pon hoi la hei an lo pak nual mai an voin tlai po hi Tlang leng anom vak don lo ba kan lo tirngota an lo om nual to mai hei kan ma te po thalai hei pathum chukin kal chawa an nung lam zok hin thlai in lak chho sak te an hmela lang chung lo ba kan ho em tur angai ho em lo tur angai la khai hei helai hi an han thlir thale loko khu thlang lama po khu numa no pang te pon no ban tia thalai lampang te pon no ban ti ni hi helai hi than tlonga kon ti ani Sialsuk Tlang a hian angen hi Tlang lek tam zok ten an va thlen phei tam deuh ber ani helai te po hei thin rol di om tak thlan lo la ni hin hlim hle mai voin tlai chu Krismas kum sang ni sam ni pali Krismas Ruaitheh zo Tlang kan han kal ania kan han thlir kol vela hei
tlang hi thlasika chon phul hi aro tana ammu te hi anum lutuk lo sen de uvel vula furlai te ro tui tlak lai hi chon tlang hi hring dap thina tha lai hi chon phul arowa ke ma mi mal hi chon Sialsuk tlang nom lo hun lai ber ka thina ni December le January February hemi ro tui tlak ma chho hi chu ama ro chu kal ngai lo te hi chonin tiang khoro hun lai an kal po hin nuam hin ti viau thina hei khu thlang lama po khonin pi pun lo oi ni khu pi dami fa te hon ne ka thian te fa ten ni hi hei lampang hi chuk zong in han thli la tlang leng an om phek pheu ang lai vel hi cross helipad chak vel ani kan han thlir kol deuh thuk thuk anga diu ti tlang en tlang te pon te thla kalak na ka din na mun hi lai hin waiting set ang reng deuh a oma chumit chunga tang chun kan la thla a hei kan hoi kol vela pi pu oi pol te pon oma thian ho te bu nau ho te pon yang chu kwa te po then chu an local an lo thleng deuh nak nak to hei an ron lang loma khu ron tlan chu mek te pon oma ni khu tu hui la ron tlan pol te pon oma soile soinu Sialsuk tlang vel hi chu heng Krismas te kum thar roi te kan han the zo hi thalai le anau pang lampang nu le pa te pon an fa te an len kho thon ve the hun lai hi nia hetiang hun hi ngai lu ve the tin hun ol kan nei hun lai te polo ni ve boka tlang leng tur an kal chou ngo mai ku then ke ron kal ten oma then motor te two wheeler ang te po ne ku tlang bok khonin tol pasri to oma ku ta tol khun tum hlom ani ang then a chuk lam zong a kal te pon oma Sialsuk tlang hi chu anuam kan ti ve khop maya tlang bok rang hi a oma wang hianin mi hi leng treu po ni la engani kan in deep boy lutuk lowa tin hei han hoi thlai la khu lama po engama za tan lo om to anu man ti viau tura ngayang tlang han len hi chuan ril ru te po hi a thoveng tua kong pi pu le thutna vela po an lom deuh fer fur to ni Krismas Ruaitheh tlai ani December ni somni porok sang ni somni pali ani hei thlang lampang po khon hoi thla leila an lo pung le to ni khu then an ho thlamek boka then an chho mek boka chung vel chu ne khu tol pashi ta te po no pang tol me kan om ani khu helai kon vel bor hi an tam riau mai no pang hin no man ti thina heng hun hi engani han chet chul na mem tu rom lowa no pang ta po hen hi mem ema no pang te han in ti hlim na tan heng hun te hi aram changa no pang tak po hen an hlim pui thin in ka ria tlang len tu ron an chho sap mai ku Sialsuk tlang hi chu kum upa no pang lam thleng po hian nuam kan ti tlang ve viau ani cross bulvela pom hringan om nuala hei han hoi na pianga hianin tlang leng an oma moti mai tur ania khu then nam ron chho me te pon oma ron chho dia hei ngani waiting set chunga tanga la kania a lang nai lu tuk thei lowa kalo din na tang hi chu chuk zonga thlir ani thunga Krismas Ruaitheh tlaya Sialsuk tlang leng an nuala ni an tlem chelowe lim takin hun an mang tura ngaila hei a per te lo thu te pon mani mai theya nu fa nu ina fa te roi ti te pon ne chung ko leng te pon ne pi pu oi poeng khuan han thlir vela han ti vela anu man ti thei viau ani Sialsuk tlang no pang hroina hian rem em boka tin amun ma in azira mi hring hi
tam tak po lêng ila kan in deep boy lawa an nuam ve viau ani khu thenin mei te pon lo chem ani khu avo tan ti ni nge yang an chem khu lu mai atlat ti an ti classic borok ang reng hle mai classic borok ti taka mai chem te pon nuama helam pang hian hoi le ila hei thian ho rual khat an lom ve le boka khu lai Tlangah kon bei chem te po khu khu deuh lai lai re lampang kan hoi thlalia chinami ti thau khang nge mi thar ron thleng chho ang lai te po hin om nak mai khai kan thlir zelanga thei ang la kol kan to manga maro chu amun ngai deuh te po an loma ang po ni se han thlir zelila Krismas Ruaitheh tlai kum sang ni som ni poli Krismas Ruaitheh tlai nia mun ma Sialsuk Tlang mun ma vela thalai tele no pangte han leng vel mu te po hi num ve rim khu lai kon mei luman ai deuh thap ani han mei chem te pon hlim an ri dar thalak group photo lo in post tok te pon oma chaka te po hian hei an ding khom deuh lai ani heng hun te hi enge ni a then mun sanga tanga lo ho khom te an ya tin ko then om tang te poin an local win tlai hian chu tiang vel te chu ania han comment chiam tu romlawa Ruaitheh zo Krismas Ruaitheh zo Tlang lêng pa ngai ang khan ya han zoom don veli la khu an pung khom lat mai han nu man ti view tu ranga yang tiang hun hi thalak nan te hian rem changa tlai lampang khu a thla han lak te hi amoi du bi in ka ria mei chem pol te pon oma pi pulo wai pol te pon oma hei Sialsuk Tlang hi chu angani mun ni nazir ve em poka no pang le puitling tan po hian ngani hlim taka han kal theina mun hi ni ve hrim ni eng kum upatan po nuam no panglam tan po nuam ani hei ni tla don tana khua hi angani athim deuh tana motor headlight te pon mang tana ni khu khulai noi phei khu motor kal pheina ne kan video masalama kan tlan pheina lam khan nia motor headlight te po an tiang phei tan ton hi then khi ta tlang chip lama tanga leng te po an ho thla khu tuna kan hmuang khon then an ho thlame ka motor in zui deuh dia ang po chu ni sela kan thlir kual zelanga ang hun te hi Krismas te hi kum khata voi khat thleng ani wang hianin Krismas Ruaitheh tlai vela hi chuanin a man te hi chu an leng ve thina hi khu lo thim ta hle mai ni tla to hei mei chem na mun pakhat kan han po ve roya thian ho rual khat thalai rual khatin men lo chem an lo ai deuh dara han join ve khun mei chem ta po alum nuam khop mai ti chung kan ho thla Sialsuk Tlang lu na pui ber main gate omna main entrance omna kan thleng tha dor te pon lo la in honga helai mun hi Sialsuk Tlang leng tu te tan chung khotol mi ni lo tan chun lu man pek na mun te ni ti chuan kan du tok don hnaianga kan ho pain Sialsuk mun chung Presbyterian bik in kan tlo ho zoka an lo chei moi khop mai ole tun tumatan chunin kan Tlang leng video kan lo du tok don hnaianga Sialsuk Tlang thalak then khat tlem ten di atuna mi ani le phot ule